Aw Hallelujah Lalpa ropui ber ang che. Zainah hian damlo leh awmpuitute mi chak lo te te kan lo kal khawm a, nangin min hria a, hun kan hman tur te leh i tana kan tih theih tawk kan tih te mal min sawm sak ang che. Kan nate min tihdam sak la, Thlarau Thianghlim in Lalpa min awmpui tlat la, min chenchilh la, mal min sawm ang che tiin i tanpuina i khungin Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Nurse te pawhin lo chhuk hman chuan lo chhuk ka ring a, amah chu hman lo mai thei a, buai riau a tunlai chu admit thar leh serious deuh deuh te kan nei a, hmang kan tan chhoh pawp pawp dawn a ni. Isaiah bung 53 chang rukna kan chhiar ang e. Kan za hian beram angin kan vak bawva, mahni kawng kawngah kan peng theuh a, Lalpa chuan ani chungah chuan kan za khawhna chu a nghat ta a. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan kan za khawlohna a chungah a nghat a tih kan hmang dawn a ni. Hei rawngbawlin theihtawp kan chhuah a, helai hmuna rawn kan mawl mai piah lamah hian BCM kohhran veng hrang hrangah rawn te kan bawl a. Ah, mahni lukah pawh hau ruangah BCM a rawn te kan zuk bawl a, leh hmun hrang hrangah te lunglawn East ah te leh veng hlunah te Rasi vengah te an lo sawm ve reng a, kan kal thin a, hun min pe thin a, chungah te pawh chuan ka sawi tam ber chu Pathian hi i hnaih ang u, i chawimawi ang u tih hi a ni. Lal Isua Krista hei natkip lukah hianin amah khenbehna ni champha kan thleng dawn a. Kan zakhalohna mi fel tak ni si khan engatinge a nghah kher le? Engatinge tawngkamin min ngaihdam mai loh le? Kan Pathian hian le? tih te ka ngaihtuah a. Zainain Pathian ropui zia ka ngaihtuah hian a ropui ka ti a. Lalpa enge ka pek ve ang tih ka inngaihtuah a, a tan tih theih ka neih loh zia ka inhria a. Zainai lo kal khawm pawh mang ang leh lungngaiin damdawiin kan lo bel a. Saw tunah sawn serious deuh an awm niin kan hria a, an thu thup mai a, lo tawngtai ve che u ka tia, a kalsawn zai pawh an rel thei lo a ni ang e. Zainaiin kan mang anna, kan rit phurhna Pathian inah thlenna tur kan la nei a, heng avang te lawm tur kan ni in ka hria a. He Mizoramah hian Lalpa ropui ber rawh se tiin kan au a, tumkau nia kan au a. Amah chu tumkau ni chu au hi a tawkin ka hre lo. Nitin darkar tin minute tin hian Lalpa chu ropui rawh se tia kan chawimawi hi a phuin ka hria. Fak tlang ni si kan fak tlem ka ti a, chawimawi tlang ni si kan chawimawi tlem ka ti a. Lalpa tan hian kan inseng lo khawp mai. Ka ngaihtuah thin a, Lalisua cross kawng a zawh lai khan ka tui hal e a tih khan tuman in tur an pe lo. Keini chu kan dam lo a, min zei a, kan damna turin engmah hi an phal lo. Drip te min la khai chung pawn kan tui hal kan ti. Kan Lal Isua kha chu maw cross kawng a zawnah khan a cross kha a rit em a mah pawn a pu zo lo a, a tlu a nih kha. Thisen a chhuak a, thisen blood kan tih hi a chhuah nasa chu dang te a ro duh. Mahse ka tui ha le a tih khan intirtu leh petu a nei lo tu vang nge nangmah leh keimah vang a ni sin. Thalai te pawh hian kan ngaihtuah chian hi a ngaiin ka hria. Rui mai mai hman kan ni lova, keimahni vanga hrawm tawrh zia hi kan thlir let hi a ngaiin ka hria. Keimahni hrawmna tur ringawt kan nat chuan doctor hnenah nurse hnenah kan sawi a, kan na kan dam nan damdawi te min chawh vat vat thin. Lalisua liam kha a na dawn a tuk. Na chhawkna pakhat mah pek a ni lo, a thih thlengin. I tan leh ka tan a tuar a ni. Chu a thisen a tuarna chuan nang leh kei misual hremhmun a kal tawh mai tur a vanram ropuina pawh a chang zo tawh lo kha lal lukhum kan khum ve theih nan hrawm a tuar a ni. Ka pa, ka pa a ti. A thlarau a thlah dawn khan Lal Isua kha a au a ni. A mangang hle ang. Ni pawn a hmel a en ngam lo a, a lo thim a biakinn puan zar te pawh khi chat a lungpui a khi chat a biakinn puan zar te pawh kha a lai taka thler a ni. Keini erawh chuan kan chawimawi tawk lo ka ti a. Lalpa tanin eng nge maw ka ti theih le tia kan inngaihtuah duh lo a. A rilru tinna zawng ngawtin kan khawsa a, amah fak leh chawimawi pawh kan tum lo a. Ka ngaihtuah thin a Lal Isua tuan hi a va na em? Hling lukhum an khum tir maw? Lal lukhum ka khum theih nan hling lukhum a khum maw? A thlawnin thisen i far tir dawn em ni? Zoram mipuite YouTube kal thleng ka chah duh chu Lal Isua chuan hling lukhum a khum a. Nang erawh chuan a hling lukhum khum a zarah Lal lukhum i khum ve dawn a nih i rin chuan a thihna tur hmun chu a pan a, chauin a tlu a, Rom sipai te khan pui hnekin an la vaw zui a, an la diriam a, a va na em tiraw kan Lalpa tuarna hi han ngaihtuah chian an chhut chiang keuh keuh a la. Sual thei niin in hria em? Pawisa lei kan lo thisen tlang kan ni. Khawnge ka hmangaih ka tlan sa te kha tiin Lalpan min au a ni. Lo kir rawh tiin min sawm a ni. Helai lawkah ka seng khan an na a, an beidawng a, ka hrethiam reng. Inchhungah an lut thei chuang bawk si lo. Chuai chuan thinlung takin helai ten Pathian lo au ve se aw ka ti a. Hla pawh an lo pen hnih khat lek lo kal se, hei a ni mai helai lawkah an thu a kawi khat lek a ni. An tan pawh va tha dawk zawn em, an chhungte pawh an thlamuan zawk awm nge aw te ka ti. Heilawm beidawna kan tawh tak tak chuan Lalpa bawk hi ni kan au leh then nei turu. Cancer patient hi ka lo hmu tam ve tawh khawp mai a. Koma pawh hi fakna deuh ka nei a, harh chin lai zan khat ka va tlawh kha. Pathian hming kha a lo lam ri tlat mai a, beisei kha a sang em em mai a. A beisei ang tak pawn Lalpa hian tihdam ka ring. Lalpa ropui nan a cancer a ni mai. Lalpa ropui nan kei pawh ka kal thei lo a ni mai. Lalpa ropui nan tunah pawh kan dam lo ni mai. A hunah chuan min ti dam dawn. Bartimai mitdel fapa kan en chuan Isu Davida fapa min khawh rawh mitdel a ni. Ngawi tur an tih pawn a au zual sak. A auna chuan Isua beng a thleng zirtirtu na ko va che. Lal Isuai kan la au tam tawk lo a ni lo maw? Nge kan la beidawng tak tak lo nge tih zawhna keimah lo lut a ni. Hi veranda in chungah te pawh an thuan ti ti mai mai a, nutling patling pui pui a inkhawm a ngu hmiang kan han ti kha chi an kun raih hlawm ringawt mai a, e in va hre lo em aw ka ti a. Thil tha ti tura insawm hi chu insawm chu a har khawp mai. Amah chu tunah hian entir nan. Tawngtai dam theihna Pathian thil tlawn pek ropui tak te dawng ta nih la chuan na chung chung pawh a lo in nawr thla rum rum in ka ring. E hun a hmang dawn i dam ve mai thei sin i ti hram ang an ti anga Zorinna te pawh sawn lo bai phei mai thei ni ka rin dan chuan. Umm hei u Mapuia pawh e tianga lo phei tang tang mi duh mai in ka ring deuh thin chang chuan a tute pawh in damna chu kan duh vek mai amaherawh chu taksa in a zawh loh chuan a kal theih lo a ni maw ka hrethiam lutuk amaherawh chu zan ina ka sawi duh tak chu kan za khawlohna phurtu hian min ti dam thei tih hria ang u. I dam lo awm, i dam lo awmpui kha Isua nen a thleng thei lo nih pawn a awmpui tu tal te khan lo zawn teh u. Ka sawi zin man thiam em zeng kha kal ngaihna kha lo an rin zia hmuhin a ti. Zeng rin zia lo a zawnpui tu te. Chuvang chuan dam lo chu nana khum a awm mahse a awmpui tu te an tana in din hram hram in an chungah damna a thleng dawn a ni. Misual tu in thurual mahse hram lan chhuak lo na ti ei misual te in thurual ania a in hmangaih nia damdawi tih te maw a tum khat chu damdawi tih te ka hmu lo pakhat khan in hial a ka ngai thla e ka chang tam dawn tih pakhat khan theih bik loh nge theih lovang pawisa ka thaw lawm a ti E pawisa i thaw a kei scooty ka thaw lo ang ti a la tu ber kha school leh scooty leh pawisa in thawi a mahse mualpho huam a zuk la tu chu keimah kha nia an ti an line ah kha chuan an dik theuh mai a a inchuh theuh mai bawk a min lo hrethiam lo ka awm hi na deuh hlek a chutiang chuan thil sual ti tura chuan an inthurual thap mai a ni. Pakhatin mualpho huamin, pakhatin sum sen huamin, pakhatin a scooty pawh an su dawn nge su accident pui dawn nge dawn lo tih hran a thawh phal. Isua tanin eng nge kan thawh Lalpa eng tanin eng nge kan tih ve le? Kan nun nei Lalpan a duh ber a, kan thlarau hi Lalpa nen a thlen lo Lalpan a hlauh ber hi chumi avanga chatuah nunna chang tawh lo kan thi mai tur Setana ta a ni tawh kha. Thisenin min tlan a ni. Bawi anga inngaitlin kan tan a lo piang a, chu mai pawh lal ni si, lal kha an vua a, an sawisa a mihring siam ten an vua. I fanu, i fapa khan vua ta che sela i rilru a na ngawt ang tur. Nangmah vanga piang, nu leh pa vang lo piang chu ka ni, min min enkawltu leh anmahni avanga piang kan nih nana kan nu leh pa te sawi sain diriam takin vawtai la chil te chhak ila na kan ti khawp ang tur. Kan Lal Isua Krista rilru nat tur zia hi ka ngaihtuah mahse ka rilru a na pawh a ti lo, lungawi takin pa thu zu pa thu zawmin He deuh hian min pel rawh se, mahse keimah thunun mah thu thun zawk rawh se a ti. A huphurh ve ngang a ni, a thlan thisen angin a far a ni. Kan Lalpa tun hi a na khawp mai. Zenin ka Lalpa chu ti ko a tur avang chuan kei hian maw chawi mawi lo, fak lo, thei lo ni hian ka inhria kei chu. Ka fel bik vang leh ka that bik vang a ni lo. Hei ka sawi kha a pu tawna hian min hre chiang em em a. Kohhran khatah kan lawi a, min duhsak tu nia kan kohhran upa a ni. Min hre chiang em em, ka chanchin hi hre chiang a. Hmangaih pawh min hmangaih a ni dik chiah chuan. An chhungkua hian min hmangaih tawp. Ka Ulindai te ni se a pasal u ding te a pastor a ni a engtik lai pawn eh kan in min kan in bia a ka tan an lo tawngtai thin zan inah hian vui thei dawn ni ila a pu pawh a vui thei ang tiraw he lampang pawh vui thei ang Zorin te pawh a vui tur a ni lo. Min zei a, kan nam thei si lo, a pawisa pawh kan nei si lo, a nge tia Lalpa kan tawngtai mai si ti thei ni maw? A mar chu vawiin thleng in hei mercy pawh harsatna karah pawm mahse hei Lalpa ringtute chu tih than awm ang tih ang deuh khan thau keng mai a, Zainah hian a inngaihtuah chiang ta ila kan zavai hian Lal Isua enge ka pek ang? Lal Isua tan enge ka sen ang? Ka tan thi thle thlafam changtu ka fak zel dawn. Ka thinlungah Lalpa hmun chang la, i ram chu keimah chhungkua lo thleng rawh se kan tih ngam hi a ngain ka hria. Lalpa ram nangmah a thlen loh chuan Pathian fak pawh kha ri tiang. Lalpai ka kan fak a pawhin kan la fak tawk lo. Ka leh ka theihna zawng zawng pawh helai a tawk zo chung lo tih ka hria. Amah chu tuna Bible chang kan chhiar ang khan kan zai hian berah mangin kan vak bo va, mahni kawng kawngah kan peng theuh va, Lalpa chuan ani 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 chungah chuan kan zakhawlawn chu a nghat ta a, a ti. Kan chhiatthlak zel chuan ani chu hnehchhihin a awm a, nimahsela a inngaihtlawm a, a inngaihtlawm a, ka a ka pawh a ang lo, beram no talh tur an hruai ang leh beram hmul mettu hma ngawi ngawi renga awm ang maiin a ni a ka a ang lo a ti. Engvangin nge nangmah leh keimah vang a ni? Chuvang chuan he khawvelah hian Setama ram ram lo din tawh vaw ṭiat tur hian kan ka te kan theihna te kan engkim i hlan ang u. Lalpa tan rinawm takin rawn i bawl zel ang u. Haw u, Lalpa tan theih tawpin i au ang u, chanchin tha chu i zahpui lo ang u, Lalpa ropui nan mual tho huamin rawn i bawl ang u. Tiin kan insawn tak zet zet a ni. Lalpa tan chauh he Good Friday lo thleng tur hi thinlung leh tih tak zetin a tuarna tawmpui chungin Lalpa lam Gethsemane huan lampang Kalvary tlang lampang i huang a tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mawl min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ang. Chungnung ber I thu tawi te kan puan chhuah leh kan tih rik tak te, kan sawi tak te kha a lo ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh thlarau a hlawkpuna kan neih theuh thin a kan zamal min sawmsak turin Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.